Awle, ka channel lo thlirtute zawng zawngin zavaiin chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Aizawl kan rawn haw ni hnihna Easter Sunday zing inkhawm atanga chhun leh zan lam hun thleng kan hman dan kan rawn ti lang dawn a. Kan in tuna ka nu in hi Mission Vengah awmin keini pawh Mission Vengah hian Aizawl kan cham chhung zawng kan awm a. Ka nu damdawiina awm tak si vangin kan naupan lai atanga kan veng tun thlenga ka pa leh ka unau thenkhat te la khawsakna hmun Kulikawn West Biakin lamah Easter Sunday chu kan hmuh ang hian kan inkhawm thla a. Aw, Kulikawn West Kohhran din tirh te, Kulikawn Kohhran atanga kan indan tirh, Preaching Station kan nih atanga Kohhran puitling kan nih kum, kum sangkha zakua sawmkua pahnih chho vel khan Kohhran member kan la tlemin thahnem ngaih a na thei em em a. Kei pawh kum sawmpali mi lek niin Kohhran leh KGP ah te a kul ataiin ka lo inhmang ve thin a ni. Kohhran biak insak hnatlang. KGP Sumtuak, Kohhran Zaipawl leh Bial Zaipawlah te, Sunday School lam naupang Sunday School naupang lam zirtirtuah te kan inhmang awl lo thin a ni. Chung hun laia kan inhmanpui thin te nen chuan hmanlai kan nun te kha kan ngai thei em em a. Kan lo haw lai remchangah lahin Easter Sunday zan inkhawm banah hian kan in ka pa inah kan vanglaia hla te leh Khatiang hla lar tak tak te leh Kohhran Zaipawl ina kan hla rem thin hrang hrang te sa in zai ho pah a inhmuhkhawm kan rel a. Tin ka nu tana tawngtai ho te tawngtai ho na te neih kan tum bawk a ni. Awle, vawiinah hian ka sawi tel ngei ngei duh chu kan lenrual hlui KGP leh Kohhrana kan inhmanpui thin Mual min liam san ta te an ngaihawm hle mai a, kan hre reng thin a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Awle hei Easter Sunday chawhma inkhawm hi ka pa in a a kaihhruai ni tak a lo ni a. Kan hun lai ngaihtuah chuan Kohhran Zaipawl pawh an lo thahnem tawh hle mai a. Kan hun laia tlerli vel lek Zaipawl zawng zawngin kan awh thin lai te kha kan ti ve thin ṭham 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 lai te kha mitthla a lo lang uar uar a. Lung a leng duhin Kohhran mipuite Pathianin a hruaina a ropui hle mai. Awle tunah chuan hei Easter Sunday chu hma inkhawm ban thingpui ruai kan thiahna te tlem a zawng i lo thlir ho ila. Ka thianpa kan vang lai a ka thianpa. Aw tunah hian Kohhran Hall ah thingpui kan in ho mek a ni. Awi hei tuna kan awmna hi Kohhran Hall a ni a, hmanah chuan kan biakin a ni phawt thin a, tichuan sawt lai Zopari leh Amos a hnunga room te reuh te saw kan vestry thin a ni a, thawhlawm kan khawn te hian chulaiah te sawn thawhlawm kan chhiar thin a ni, a lunglen thlak hle mai. Rin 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 a channel a lang turin aw hei a channel a lang tur khan. Hei ka fans te ho ka fans te ho an An lak khawp mai kha la lak pui char char mai. An mahni hi tah hian ding law law se thlalak va kal zel se la tikhan hre tha a ni. Thu ka lo rawn ve mai mai. A sangah khian ding law law ula an ti. Stage ah khian ding law law ula. Aw vawiin hi Easter Sunday a ni a, Mizoram ah nuam khawp mai. Aw hei. An lar tawh khawp mai. Umm. Kan veng model pi tha chiangin thla lak pui mek. Tlai hei kan vang laia kan kohhran hmeichhe hruaitu ho kan chi mai hei biak te music pui te pui te oi ka mem oi kan kai in a oi ka hruai lu ka Okay. Lo kal rawh le chhuak thei lo. Now you understand where the YouTube comes from, right? I'm the cameraman. Yeah. Look at Allegrana Moose over there. Aw tunah hian hei chhungkua kan ding khawm mek a ah ka unau te ka pianpui te bakah ah ka nau nupui lawngtlai lam atangin dampui te nufa Bebeti leh ah Elizabeth-i leh ah Jeremy te tin ah Sawmtei fa ka nau Sawmtei fa aw aw tei te ah Bawihpuia te ka nau Kim Kimi te Mahlu tei te khatiang khan thla kan han la ho lawk a ni. Kan kohhran hmeichhia te awm awm hi ni kha. Umm hei ha u Zopari bulah bei nasa lutuk. Bei khawp mai. Bei tak en a i hmeltha. Aw ka lo lang ve dawn nge. Kha la ula. Umm Jona a nih hi aw e bebet awi ha kan la inhmu lo khawi ka lo lak ang chu in pathum khan aw tikhan lo lak la tikhan ding ro ding ro nalh hei dam pawh i fak nalh ve umm hei zopari te cousin ho. Do you speak English, right? Okay. Where do you learn English? School? Yeah. Which school? You read books also? Or? Oh, nice school. Okay. You speak so well English. Both, all the three of you. Very nice. Do you have a YouTube also? You have a YouTube also? What's your name? What's your name? Oh, and Sarah. Lilian. In fel lutuk, in fel lutuk. Sap chawng in thiam bawk si. Sarah. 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 Yeah, the cute one. She's so funny. She's in love with Allegra. Yeah. Aw hei Zopari te pawh selfie pui an lo sawm nasa mai aw. YouTube ah hian a en nasa thei lutuk chang. A ni maw kan va lawm ve. In hming ka vawi khat sawi leh teuh le Sarah te khan. Sarah. Sarah te khan ta le. Aw mummy. Aw mummy. Sarah. Aw. Lilian. Aw. Aw tunah hian hei kan inthlak vat vat anga damdawiin lamah ka nu hospital awmna Trinity lamah kan phei dawn a ni. Trinity kan kal dawn em? Emaw? Trinity kan kal dawn. Aw hei Sunday chawhnu lam a nia Trinity Hospital chu kan lo thleng phei leh ta a. Hei Zopari ten thingpui an sem nula thingpui sem thei an awm a nih hi. Hei ka nu damlo rawn kan ho kan thian tha te e thingpui an sem dawn nula ho in an van fel em. Zopari kha thlau ang tih ka hlau e ken dan khi a pawn lawi lutuk. Aw tuna kan awmna hi hei Trinity Hospital building bul bul lawka ah a awmpui ho tute awmna tura an siam a nia I_C_C_U a awm ho bik chu chu hei kan han ah. Thiante khati lai khan kan han kawm a, tichuan hei hospital lamah kan lut phei a, umm vanneih thlak takin ka nu pawh min hmuh tir a, tichuan hei a thawk ho te nen thla te kan han la ho a, ka nu duat taka an lo enkawl naah hianin I_C_C_U staff hetih hun laia ka nu awmna ah a mite chungah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Hei vara nu leh pa te pawh an rawn kal vang vang a ni. Aw tihian kan thian tha tak tak te hun chep tak karah ah ka nu kana an rawn kal vang vang hi kan lawm hle a amaherawh chu ka nu hi a taka zuk hmuh hi an phal lo hrim hrim a hetia inkawm ho hi kan tih theih tawk a ni mai a ni. Aw vawiin hian ka nu hi pawn lam mi tan hmuh phal loh mah ni se hei kan thian tha tak tak ten min rawn kan a, min thlamuan em em a, an chungah hian kan lawm tak zet zet a ni. Aw naktuk ah in hmu dawn nia u aw aw bye bye u aw kan aw damte chu khawiah nge e that chu damte leh zopa ni maw e e aw. Never ride without a helmet in the US huh? Awle, kan hmuh ang khan Amos-a leh Zopari pawh a pute leh a nutein an phur phei tawh a, keini pawh hei kan naute Mumbai kan awm laia Ngura leh Bidi-a kan naute kan han thlah fel ang a, tichuan zan zan inkhawm ban lama kan then rual hlui te, kan len rual hlui te nena zai ho turin hun kan hmang leh tawh dawn a ni. Awle, nichina kan sawi tawh ang khan hei kum 20, 30 vel zet a lo ral tawh ah chuan then rual thenkhat te pawn mual te min han liam san ta a, kan ngai em em a, zanin hian hei hun rei tak inhmu tawh lo te kan nih vangin kan phur em em bawk a. Tunah chuan an rawn thlen tir atanga kan hun hman chhoh te i lo thlir ho ang u. Hello. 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 Hei kan naupan lai kan boss kan naupan lai a vai hla sa thiam vai lam a lam thiam ruat kimi a rawn thleng. Sibai. Yeah, my husband. kan ni rawn thlen ni tak kha a lo ni fuh ve hlauh bawk a. Chutiang chuan aw report tawi te kan pe kan awm dan kan feeling balang lutuk a, marawh chu zan inah hetian ih ka chau pawh a reh ta vek mai hei mit chhuak te ih nichin ka pa te an chhuak chiah kha tlai ka thu kha minute sawm vel engmah ih ngaihtuah loin hre loin ka ka muhil sawk a kha khan min ti harh bawk a. Chuan hei in rawn thleng a thian hlui te leh kan group hming a nih angin lenrual hlui te in hmel kan hmuh chuan ka harh sawng sawng mai a, in hmel pawh a la danglam lo a. Ka ui ṭek chuan ni aw hei ka mit lai chuan. Hma in hmel hi ka ka mit lai an la lawm ṭhin a, ka mumangah te hian ka ti ṭhin chu a, i ngeiawm lutuk a chu chu zaninah tilai hunah. Ngai pawimawh takin lo kal pui hi a lawm em em a, in zavai hnenah thian thain nia lawm chu hran pah sawi pawh ngai ka ti lo a, mahse ka lawm zia hi kan sawi hrim hrim duh a ni tichuan aw sawi rei lo ang a, thusawi na hun pawh ni rual hlim takin kan inkawm ang a, a duh duhin thusawi te in duh nih chuan hmanlai hun te ding chung emaw ding chung lo pawhin tikhan tih tih ang pawhin Inpuan te pawh kha maw tlem a, inpuan te pawh kha pawi lo a, thuruk te pawh hi hawn rei lutuk te pawh hi tha chuang lo a, mual kan liampui mai mai dawn a, chuvang chuanin i bawr bawr ila zanin chu chuan zai bawk ila hmanlai hla te kha 98 atanga chhuah riat atang tawh a hlabu te hei au in a rawn keng hlauh a, hetah musician puia te an awm bawk a, CC a ten guitar an han perh bawk anga tikhan kan try tu hlui u tha te te Uma Ravi te ho te Uma Sangi te hmel pui in thla muang em em a kut chhunga te u Cheng te chuan hei zai thiam Sangpui te a hming sawi vek lo mai ang kan pai in tawh mai ang aw chuan zanina kan phulphu ropui tak mai a che tur Rina Mister Rina a ni an ding nge nge teh se aw a bu va ve aw a bu va ve a hun lai a aw Zoram dung leh vanga kan show thin hi a hei a bu ah te pawh rawn keng a chung te pawh chu kar lakah remchang te chu khan engmah hruaitu bik kan awm chuang lo a a show hun e kan tih chuan kan en mai dawn nia aw leh pawh ni se ti khan zai ho ila duang angin ti ti leh thusawi te engkim kha theih vek aw zalen deuhin. Zirah kan ngaithla a, boruak rin awm tak hman kan duh em em a, tih rawn u Zuali kha te kha a ni a, ih tawngtai rual hi lehkha kan ti hle mai rawk na awm tawh a, kan tih theih chuan nia theih chuan ih tih theih kan nei lo a, chutih laiin ih doctor thiam ah an rawn kal vut lai nen in lang kha a van nei thlak mai aw ka ti tur an ka hre chauh a, chu pawh chu ih ah Pathian in a rawn theih nan te tih la chuan ih kan zai leh hmain tawngtai rual in ih chuan ih chen pawih rual chuan tunah kan za vaiin kan din kan awm hunah thuin emaw dingin emaw kan theih ang angin ih chu zai tan tawkin tawngtai na chu kan hun hmang chho dawn e kan inti tawngtai ang u. Aw Pu H Lalthahluna U Tha te a tia kan ko thin kan KGP hruaitu hlun hlui leh ah kan Zaipawl conductor ni thin chuan hei ka nu tana tawngtai rualna nei an rawt a tin hemi kan tawngtai rual zawh hian kan magician lar ah the green an ah magic a show tan tawh dawn a ni. Ani hi KGP kan vanglai tak tak atanga hei kan member pui magic show char char kha la ni a tichuan Aibawk atangin vawiin hian rawn phei vang vang a ni kan lawm hle mai. Aw tihian kan zai kar laklawh ah intihhlimna hun kan han hmang a, tunah hian rawmawl hi a dawi bo anga thil dang a dawi chhuak dawn a ni. Aw hmanlai hei kan nula lai atang tawhin a thil dawi chhuah hi a la ngai char char a ni. For the YouTube. We give our heartiest welcome to Mr. Anthony. Kalome. As well as for the guidance of God from America to India, Mizoram. And we hope to enjoy his life all through the day he spent in this area of Mizoram. Thank you. And I also request to say anything he like in English or anything language he like. Let you enjoy this night also. I just want to thank everybody for the welcoming. And every time I come home, I feel like it's my second home or third home. I mean, the USA is of course where we are, but my France is my country and Mizoram is in the heart. Ah, hei kan rawn haw chho a, Zoram kan thinlung a awm reng a, America rama USA a awm a ila Zorama hian kan rawn haw chho a, rei chang tur kan ni lo a, amaherawhchu Mizote kan thinlung a awm reng a ni. And um, and yeah, I mean, we're just very happy to be back here after a long time, 3 years. We wish we could come here more often, but it's been difficult with COVID and the travel. But we're very happy to be back after more than 3 years. Okay. Kum thum hnuah hei kan rawn chho leh a, Covid pandemic avangin kan duangin kan rawn chho thei lo va, rawn chho fo hi kan duhna a, amaherawhchu tiang kan chho chhunah chuan kan lawm em em a ni, a ti a ni. We'll try to come here more often. And if any of you can come visit us in America, you are very welcome. All of you will sing song in our home in America. Okay. Ah, thei phei ula chu heta tang hian min rawn tlawh ve ula America ramah kan lo welcome kan lo lawm em em dawn cheu a ni. A bikin green. I have a guitar, I have the guitar and the saxophone. And of course, we appreciate my family, we appreciate very much all the prayers for Maria's mother, the kids' grandmother, and I know that we are all helping that to her to recover very soon. Thank you. Pi pi hmangaih kan hre vek a, chet chuan a khilai a lo nei hlauh a, a lo in recover leh thuai a lo dam lo thuai theih nan min tawngtai pui vek turin ka duh cheu a ni a ti mai chu. Umm ka lawm e a ti a ni. Thank you. Hei hmangaih te an rawn thleng chho an chhungkua in an ni hi chu an YouTube channel ah kan lo kawm pawhin ka ring a, ka nupui tui zawng a nia thlai buaipui vel hi chuvang chuan kan lo thlir ve nasa a in rawn chho tur eng nge mawni an hnung lam deuh hlek a eng nge ni one week back vela i rawn sawi te pawh kha en lo haw chho dawn a ni maw ka tia mar zui pan min hrilh a an lo haw chho dawn a ni chu chu i eng nge ni in rawn chho khan i nu dam loh hi in hre hman em? Kalkawngah maw a pawi hle mai a, tunah pawh an tuin kan zawt a, ani pawhin tawngtaina bak hi chu doctor tha erawh chu lo pan tur an awm a ni maw? Umm chungte chu kan la entir anga a ti mai a, kha kha i a pawi hle a, i pa ber ina sawm ang khan kan tawngtai pui tak a ngai a ni, a chhan chu spinal cord lam thil a nih avangin i keini tih theih loh chu doctor te pawhin a Pathian tur tu a ni, tawngtai ro a tih bak kha chu keini chu sawi theih vek a ni. A pawi hle mai tak zet a ni. Pa kha kan sawi ve leh duh a, hlim takin zai ila eng emaw ni ei tur te pawh a pan a siam kan ring rawk a. Aw kan tih chu hmangaih miss nih lai khan la hre in hre phai maw? 19 enge? 95 95 pawh la piang hman lo zo. Ka la riat reng chu. Rin loh deuh mai Pu Hrang Khama hi a hawt reuh khawp a, Pu Hrang Khama hi rawn lut hlawl mai a, Pu Chunga fanu mi san thlang a nia, i zir lo ang u a tia, ar i rawn khai bawk sia, a ngaihna kha ka hre lo khawp a, engtin i pe dawn nge ka tia, Pu Hrang Khama aw, Pu Vi Hrang Khama chuanin Upa ram zau a, a upa la ni bik lo kan sawm a, tin tuna chatuan ram fan tawh Pu Hrang Rikhuma kha hmangaih la ti ang a, an inpui zawk ah khan ar kan zu kan pui a ni maw? Amah chu a lawm puitu te kha chu kan tlei rawh kan rawh a bang then tawp kha kan nia. Le, khang vel kha a tirah khan sawi mai mai ange aw, chuan zai kha kan chak in ka ring a, i duh leh i sawi ve anga maw? Ka tiang kha ni sela. Kan zingah hian a nih leh kim chiah tawh lo i Chatuan ram pan tawh te kha kan awm. Pu Vala. Pu Rema Pu Vala, Pu Mamawia, Pu Thana pawh. Aw. Aw aw. SK pawh aw. Hetiang vel kha a ngaih awm. Aw Sangpui pawh kha inzirna tel ve a ni. Matlani pa tih kha chu ral tangin rawn hre ve thei ang em? Thang vel lai kha ania Covid len lai vel ka tiang ang chi aw a nia vang khan aw Awa pa Awa pa te Pu Rema te pawh aw Pu Rema te infiah a kan hruaitu hmasa an ni a han tha em. A lo awm e. Awle tunah chuan The Green an intihhlim nan magic a show leh tawh dawn a ni. Lehkha leh paper. Magic vek a ni khang zawng zawng kha. Hei hi joker joker hei hi enge kha Zek tial zek hei joker a laiah hian joker tial zek a awm a ramhuai ghost hian an lei ta a ni joker tial zek joker a laiah hian enge kha tial zek maw le heng kha tial zek le joker tlai aw an duh sia joker tlai aw tlai aw 1 2 3 I play daih tawh ni maw? Play daih tawh. Yan, Ka rawn zai lai dawn tak ni. an thawk ta. Chu chu thut liam loh la, rawn thut liam la. Aw, rawn zai tak tawh le. Kan maw? Aw, thut liam loh chuan Zei tak tak ang maw? Zei tak tak a si. Mami e ma thleng ma pawh hmel tha ka ti deuh aw. A laia a laia chat kha Pangai kan chawm dawn le 1 2 3 hiah 1 2 3 chawm rawh aw. Aw a thiam thil te lo la thiam reng a hei kan hlimpui hle mai. Awle hei kan hun lai hla kan han sa chu nuam kan ti tak zet zet a, tunah chuan thingpui te kan han in dawn a hei Zopari leh a pu in thingpui leh a hmeh te an rawn sem a ni. Aw kan vanglai kha chuan eng pawh kha tila sawhchiar sem kha ni ngei ngei a hei zaninah pawh hmanlai nun kaihthawh nan sawhchiar kan han ei tel kan han pir tel dawn a ni. Aw Zopari pu hnunga mi hi ka nau fapa Jeremia Mampuia a ni a hei tlangval hle mai. Aw hei kan thenawm naupang fel tak tak te pawhin thingpui an han sempui a, tunah chuan hei Puti Vanlalaua Aute an thu tawi an sawi lawk dawn a ni. Ka tiang bawr vel kan nia, amaherawh chu Zaina Pathian zara tha takin kan han hmang thei a, Zain program a hlawhtlin theihna tur atana kan tha leh hun zung, tha leh hun kan siam zawng zawng a hi lawmawm ka ti a, tin mihring takin A chan chu keimahni chuan Mariai kha pawh an kawm thiam lo. A chan chu Lalhmangaiha kan than hnan rei tawh lutuk a, thang lian fel tak an kan than hnan tawh avang kha an inthawng hriat thiam tho kan ring tawh ila ka lai vel kha nia zela a lo ang ka ti tak zet zet a. Nu leh pa deuh vek tawh kan nia hun chhuan lam chu siam vek dawn ila chuan kal loh kha a awm ngawih ngawih amaherawhchu zainah. Kan lo ruahman tawhna te hmangah hi ngai pawimawh ka hre ta zawk mai kan han kal khawm hi ka awm ka ti a. Chuan kan hawi kual vel thin a tunlai kan biakin ah hian ka ti thin a fiamthu in tak pang hre phak hi kan tlem tawh lutuk a. Hei kan upa upa chunga te upa Mawia te he ho te kha khang kha an ni deuh lo mai. Kan tun hun kan thlen theihna chhan ang hi tunhma kan hruaitu ten ruahmanna tha tak nei a min lo kaihhruai a. Rawngbawlna hawn chungah pawh kan thar leh engemaw awm miah lo a, rilru pangngai tak pu tura min lo ser chhuah a ni. Vawiin thleng hian kei kei hian kan la chhawr a ni tih te pawh kan sawi duh a, a mimal tak pawn chu chu kan sawi duh a. Awle, Mister Green-a'n hlim taka min siam hnuin hei hmanlaia a magic show thin hrang hrang te kha a lo la thiam reng mai a, a style lah chu la ngai vek mai hei, a rawng te pawh an la ngai vek a ni, a thil rawn hman reng reng a kha. Tunah hian hei kan thiante thil ho te te het lampang kan awmna atanga kan hawn te kan han sem dawn a ni. New York vek ania maw kan awmna state bul khami New York kha remchang a e tak ta ni lo maw. Who is smoking? Dingpui. To check that they're working. I'm kidding. It's not you. This is from from Big Made in France, I think. Thank you. So this is a new one. You don't have it yet. Only have one. This one is for. Aw kha a sial kha green a. Aw. So this one, this one, it's an electronic. A va special che ve. Very, very, very good. It's for a candle, right? For a candle. Okay, and after that, uh, good pen, very good pen. This is from from Big, you know, from Big, uh, the four, four color, and this is the collection. Collection. Another collection. For whom the collection? Another collection. Another collection. Hei hi zirtirtu te in awm em? This one is in silver. Thank you. This is a very special pen. This one. It's a metal. You're welcome. Kha a tha chi. You want? I mean, uh, take whatever you want, but. Uh, Aw an company la ru la ru. It's right green. You like to write green? Okay. Red for teacher. Thank you. Thank you teacher ni vek mai tur. Ka teacher ani. Aw a fanu teacher ani hi mai. Who wants blue? Hei la rawh aw. Thank you thank you. This is black. This is Lighter very chu famous zo in tawh. France. Aw. Aw pen kha va la rawh. Pen hi va la ve em? Eh a tha duh. Mang tha vek u thian duh tak te u aw kan inhmuh leh hma kan inhmuh ta lo leh kan inhmuh leh hun hun atan aw bye bye u bye bye u aw aw mang tha u aw oi kei deuh ilo kal hrang hrang u nia ka lawm tawp aw mang tha u a la nghak che nghak che aw le aw le umm a that hlauh chu. A upa berin a dawh hmasa ber a. E hei Pu Zoramawia pawn e van nei dal dawn em wow Sisi pawn a chhu dawn hei mawi thlan Sisi i va thlang aw a nal lo So sweat is not very good. So try not to sweat. Okay. Because now it needs to stay dry. Kan upa in tattoo nei dawn nia. Like this. After one hour, you remove. Tomorrow you send me a picture, okay? Nalh lutuk mang. Tha lutuk. Kawng hi pawn ti dawn. Like this or like this? Like this? No, no, you, you, for one, you, well, explain the one hour. After one hour, you remove. Minimum one hour. Amaherawhchu if it if it stay for more than It's one okay. hour that means It's okay. More is okay. It's okay. More is okay. Minimum one more hour. is okay. A a ai tam anih khan a tak But you zawk. don't you don't want to sweat. Aw amaherawhchu It's than better zawk to a tha. one hour, after one hour more, you cook, you remove it. Allegra sometimes she stays for three hours. Okay. But because it, it gives enough time for Mahse maw hemi i lak chhuah hnuah chauh. Aw. Awle vawiinah kan video te milo thlir sak leh vangin kan lawm em em a, Mizorama kan haw ni hnihna hei kan rawn tih chhuah te a thui deuh hlek a, a tawp thleng min lo en sak tute zawng zawng hnenah lawmthu kan han sawi a ni. Awle vawiin atan chuan ni hman nuam mang tha muttui leh vek phat ule next video ah ka inhmu leh thuai dawn nia.